Ole Mizo animation staff channel te chuan 5 element god of war anron tikepa an thiamin a hmu nom khop mai khoi lova en sak ula lova laikin an channel so lova subscribe tho ula alom omngotang an channel link hi description na kalo da don nia episode nung berkan muang khan sawian chuan master yalau chu hall of souls atang mek ti venerate feng ni na chuan na rila chu ria chuan venerate feng chu hall of souls chunga chuan a thim rim hle a han feng master yalau phasan tu chu na taka hrem na apek tu thua sei boka chuta sawian chuan master feng kan ti tong master feng ne na master yalau phuba chu kalato han feng chu ka thata asol bari chu he botol a hian silt ani sawian chun botol kep chu a honga han feng sol body chu aran chuak ta fallen heart flame wangin atlan chuak theilova botol chunga hian fallen heart flame mangin sheom na taka tur reng ani atan shem hmun ni ber mai han feng chuan sawian chu ange na engvain nge min kaltir mai lo kalaka hian enge idu ati ma se master feng chuan thinrim takin athil ti thena chu activate ta ahmu chuan han feng chu a hlau thong ta hle mai master feng a omve master feng chu lai hmuna chuan a omve be seilo hlau na ina khata han feng chuan tlan chu atuma master feng chuan thinrim takin dozun level power mangin tlang khurum rum khapin a eteka han feng chuan atan tlan chu ngaina omlo ti a hre chiang hle master feng chuan han feng chu areka misual ra phlak takini ipu nangma du sak em tu che i phat sana engtin nge i tha ngamati han feng chuan khongain min thatchu hall of souls nen hian inzom na kan nei lawati master feng chu ala thin rim hleya athil ti thenna chu activate voina hian ka that chenga kareru ha dam pha dewangati han feng chu tha don lai tak chuan sawian chu a rein rala sawian chuan kan that thei ri lawang kan tan ala tangkai mai thei adam hi apoimo master ta na mun chu ama chawin ria ma se damala du chuan asoi chu nge ero anga yang atia han feng chuan a thokala a ni e a omna chu ka tha chiang khop mai atia master feng chu aril ruwa ha dam ta deu min shilte tuna hian ia lau hi khoya nge a om han feng chuan central plains simlam underground city chunga a om July muna chun hall of souls branch pakhat a omani ti in a changa underworld city ti hminga hria chuan master feng chuan amita chinga hall of souls hian chuta po chuan branch an lo nei reng ani mo ati han feng hnena elder engzat nge chu branch su venga tia han feng chuan pakhat chau elder khin ian ani hi ia lau veng tu ani ti in a changa master feng chuan do ta soi ti a hria fing takin hall of souls chungchang hi engma ka hrelo ni in hria em an branch saklo ber po hi elder chak tak pahni telin an veng him vek tin yalau alchemist ming thang tak chu ta chu na tang ani chuan chulai mun veng turin elder pakhat chau an da ho lawanga tia han feng hian an ma ni chu bumatum ni in a hria ta chuan an thang kama watan tir atum ni in ngai tlata thimrim zathian han feng chu sawian hne na apai pheya hemi sual he khung le ro nakina kanta la tangkai ma na atia sawian chuan han feng sol body chu botol chunga a khung le master feng lam chu a hoya a ma in nang le ka master yalau hian hall of souls nen in remna in siam ti ka hria atia master feng chuan in remna engma a om san lo hall of souls in meeting an bot se a kan tel mai ani rom mana lian tham engemo atan alchemist sak tak an song ani annuwa yalau nen thilti tur poimo tak nei kan chuaka ta chuan hall of souls nen kan in bei chiama kami nu khan ia lau chu an target ani atia sawian chuan aril ruin heti hian angai tua chu wang chu ni mo hall of souls chuan ka master hi an man ama atang ten an lo zui reng ani mo atia mukin luan chuan master ia lau ming chu hria chuan lo hre ve to thin ti hre choka ani chuan sawian master hi ama kan falling star pavilion kai hroi thin tu kha ani em kum tam tak chung tu main an hmu to lo venerate ia lau tia hria chu atia
sawian chuan chu thua hriat chuan makati hle a master feng chuan o ni e kumtam takal ta khan ia lau nen hian falling star city hi kan din du na kumtam tak chung chu bo to ma se alo kir le nge ka ring tlatani chu wang chuan pavilion leader na hi ka chel du lawa a chan chu ama chau hian a phu ani ati master feng chuan ia lau chan chu konga hian kan film khur hle turani heng kan soi thumal pakhat po hi mun danga a chuak turani lo hall of souls hian an hriat chuan an da na an son mai theya chuta chuan hmu theilo thluk ani to ang ti in a hrila sawian chuan hun kan khoral zel chuan hall of souls hian master chunga thilra phlak tak an ti mai ang ti ka hlau khop mai alo tia master feng chuan atong thlamwana hall of souls underground buns sakna dik tak chui turin mi ka tirang chumi hnuah chau chuan hma kan la ang thil pakhat i hriat tur chu hall of souls hian ia lau hi an that don lo alchemy thiam na hi an tan chuan a hlutuk atia sawian chuan alu abu ngata master feng chuan king luan nen falling star pavilion a kan kir le ang ma se nang tu na hian enge irua manna atia sawian chuan pil tawara pil gathering alchemy meeting a hian telve ka tumani atia chu chu a hriat chuan master feng chuan ia lau hi voi khat chu pil gathering meeting a champion ania azir tirinia chu wangin hrengang che a ming than na iti che turani lo I champion ngei turani atia ma se champion tum rungatin pil tawar hen ikal karing lo 3000 burning flame po nei itumani nge yang atibok sawian chuan nui chungin isoi dikchia central plains pumpu hi mi malthil ti thei tak takin khata master chan chu hi mission hlaom le har sat tak ani nge dona chu wang chuan 3000 burning flame hi ka nei angai ani chu tiang ani chuan fight venerate level dozen level cultivator te be thena ka nei yang atia master feng chuan atu bru na chu tha ati hle zp sala chuka sawian hne na pe master feng chuan hei zp sania engtika emo inun na tan hlaom le din mun khir taka idinga itlan chuak theilo ni chuan itike som donia chu chuan ni omna hun hriat tiranga kalau thleng nga lang ti in rila sawian chuan special ringa ada tha in lom thu ase master feng chuan central plains skill tin hi a hlom veka chu wangin engtik lai point film khur rengang che ia lau hian flame mantra ape che ti ka hria chu chuan angai hlu zia che ati langani chu thil chu hall of souls po hian an du thilania I film khur hle turani atia flame mantra hi atoi zong in thil wang mai heavenly flame tam tak refine thena na poimo takani sawian chuan master hi katan chuan pa ang me ania ama hi omlo se chuan tun din hi ka thleng ho lawang ama chan chuanan kanun na hi hlan ngai don po ni se ka hlan me anga tia master feng chuan ya lau hian zirtir tur dik tak a thlang che ani hall of souls underground branch sak na hi ka chui thuayanga kan thopui practitioner chak tak tak te po ka bebokang kan thokhawnga ya lau hi kan chan chuak ngai anga tia tuna chung kan kala hune lomna satak imha chona ni chuan jpis kha ti chia thekil suang che atia sawian chuan za takin ka thei hil ngai lawang ti na changa lin ia nen chuan an chuak ma sata master feng chuan aipuna chua san ma chuan ia lau chu a hre chuaka hetiang kum tam tak nuwa hian atopa chuan I chanchin ka hreta a ka chan chuak ngeyang che kan in hmule wa tanga tia chuti lai chuan sawian chu pil tawar lampanin akalta konglaka chuan poison gal le z and chu ngai to chuakin wormhole an paltang laia an boina to awanga an in then lai kha angai to leta an pani hian pil city him taka an thlen nge ya beise din yan chuan tuna khoya nge kan kal dona tia sawian chuan pil tawar lampan chuan kan kalang ti na changa lin yan chuan pil tawar hi pil city chunga a oma continent sang atanga alchemist te in to khom na hunani wormhole mangma la chu hun thleng tur chuan thakhatal alangai dona ni atia sawian chuan ani le enge kan nga I kalwatang a thlok chak thuta din yan chuan man mo zetina zui ve ngalbo asin chu lo in thlakin gu clan a zunar kan hmuwa clan a chia hlo pakhat ling chuan sawian chu central plains mar lambiala mu ani thu rila chu thu hriat chuan a hlim hle a sawian hi mu ka du ani ati ka thu pek chu elder te hna hriat tiro guriam chu san ka du ani atia ti chuan sawian chu pil city lampain an kal zela konglaka chuan angri buda lotus flame chu a practice a chan chu mel ma chak tak tak ama aya chakte chu technique mangchi chu na hne theiwang ani anwa sawian te chuan tianwang city a space wormhole om ti an thachhuaka
chu pil city a direct a an thlen theina ani he wormhole hi jianan academia a thian lui pakhat leking ate en kolania he wang hian sawian le lin yen te chuan rang takin Tianwang city chu an pan thei don ani reife nuwa chuan sawian chuan Tianwang city chu a thlenga iana chuan he lekinga omna Tianwang city chu ani nge yang atia malam pan zelin a hnu loka lin ian po aron thleng ve bo lin ian chuan leking nen an in biati a hrila wormhole hi li family in an kola chu wangin pil city thleng tur chuan har satna om lawang ti a hrila ma se he mun hi azawa burning flame valley roi tu thunu na hnuaya om vekani burning flame valley hi valley ro pui tak tak pathum zinga pakhatania sawian chuan master ialau thu sei chu re chuaka flame valley a chuan skyfire 3 mysterious change technique kha tatanga a mu hi ani ialau chuan he technique hi burning flame valley a thil hlutak secret technique ani thu alo hril to ani sawian hian he secret technique hi aneya lin ian chuan burning flame valley hian heavenly flame rank a som pani na 9 dragon lightning flame po anei ti a hril bok he flame hlutak hi kumsang tam tak chung chu burning flame valley a hian a om to ani an thla kal zel te chuan tharau zia rang an hutsia chu chuan tuna an valley roi tu tangzen chuan flame chu tuna hian a thunun thei ani atia sawian chuan isha tam khop mai atia lin ian chuan adik chi mi fing takani atia ma se sawian hena chuan heta hian skyfire 3 mysterious change manglo turin ka hriat tir du cheni burning flame valley hian chu tiang thil ipang ti an hu chuan har sana lian tak kan tok don nia tia sawian chu anui suka chuti lai tak chuan mi pahni an in bia pakhat chuan tunruma hian li family hian har sana lian tak an tok don ti ka hria space wormhole enkol tur thlannan chen family tenen an in elangai dona chu wang chuan Tianwang city wormhole man hi a har samai thei an lo tia sawian le lin yen te chuan hriat ve le rang takin wormhole tower lam chu an pan ta Tianwang city hi burning flame valley thunei na hnuaya a awm awangin he wormhole enkol tu turatan hian an du beran ruat thei ani burning flame valley a an elder chi ho chu Tianwang city a chuan alo thleng to a leking po a farnu li fei nen ground an om bok chen family member te po an tela li family nen an in eldon ani Tianwang city a chuan li le chen family te chu thil ti thei ber pahni an nia elder chi ho chuan kan burning flame valley roi tu hian thupek min pe ani ti na hrila high tier pills refined thei tur alchemist sang tak an mamawa chu wangin chu tiang alchemist pe thei zok chuan kum engemaw za chung chu space wormhole hi an en kolanga an kuta a omanga tia leking chu aril ru a boy hlea tuna hian an family hian alchemist an nei lawa chen family roi tu chuan tier 6 alchemist jansi aron roi thung leking chuan elder chi ho nena chuan keini li family te hi alchemist zong turin ni engemaw za thun min pe thengem 6 grade alchemist thaber zong turin ka thei top ka chuanga tia chen family roi tu pa chuan elder chi ho nena chuan burning flame valley roi tu hian pil refinement atan alchemist samamo ngala kan ti khotlai thei don em ni atia elder chi ho chuan naktu khen burning flame valley a hian kan roi tu chuan kan thlan chhuah zinga alchemist hiam ber pahni a thlang chuak don a chu wang chuan paina hian ka kalpui nga langai don midang zong turin hun tam ka pe thei lo cheu atia li fei chu alung oilo hle ama se likhing chuan ngoi turin atia elder chi ho chuan kan kal nga la hune in nga khotlai na hun om to lo ati likhing chu alung ngai hle a chen family ho tu ero chu alom hle thum chuti lai tak chuan sawian chu alo thlenga tier 6 alchemist chu tiang khoparo pui chu ani tak tak emalo ti makti takin iana lam chu an hoi veka sawian ron thleng bo rok vel chu apui rem ple a chakna na sa tak chu a chevel zong zonga pressure na tak aron siama mithen kha chu a auran hriat rungat pon an mang ang hle mi pakha chuan hepa hi bo ro ka akalani he tlangwal hi do zong level ani mo alo tia sawian chuan le thlen rual chuan a auran na sa tak chu a dar na sa hlea tu main an tur theilo alchemist jansi sampo pressure na taka wangin a thlok bawa man tumin a phar buai na sa hle sawian hian amak savua chu wang chuan leking chuan tunge ani a hre theilo chuta lin ian chu aron langa leking le li fei te chu chibaya buka kan in hu lo na alo rei to hle mai har sana lian tham tak in to kan mo tran puina in mamo ani chuan min shil thayanga tia leking chuan lin ian hu chuan alom hlea
heta hian ka hmu je ka bei sei lo atia sawian chuan malama pana kumtam tak chung chu nang le li fei te hi ka hmu to lo cheu ma se tuna kan in hule the hi kalom hle ani atia li king chuan sawian ani ti heta a hminga lamrik don chuan lin yan chuan alo khapa li king a beng bula chuan tunhaya sawian hian winlining pavilion chu ati thin rim na sa hlea chu wangin ani na hi soi chua lo a thaber atia li fei point sawian a hmule chu alom hle li king chuan alam hoin thiana dozong level I thleng tak tak ematia sawian chuan nui chungin vani thak te ka thleng hlo mai nang pop mai son hle mai 7 star do huang lai I thleng to a dik tak chuan lin ian ain I trafe zok atia lin ian chuan engwai nge min soi tel kher min musit atia sawian chu liking lam chu a hoya tranpuina ilama mo emati liking chuan ni etuna hian alchemist kan ma mo ani ma se lungai su hei ke ma nge in ka boy puyang Tianwang city do thleng chawa ka ti boy du lo che atia sawian chuan nui chungin tranpuina kama mo lai khan ziama empire ka rolin ilo kala yan san ne turin min pui boka chuti ani chuan engwai nge tuna tranpui che hi katan thil harsa ani angati chuta sawian chu apen choka elder chi ho ne na chuan senior alchemist anga in el turin ka in pe atia chi ho chuan makati hlea nang po hi alchemist ni amo atia chen chung ko ho tu chuan alchemist zansi lam chu a hoya master zan tunlai thalai te hian 6th grade alchemist din hi an ngai ne ple ni na lang atia alchemist zansi chuan sawian chu a challenge sa tlangwal alchemist thiam tak ini tak tak ani chuan soul power match ineyang alchemist tan chun soul power hi apoi mo opera min hne chuan alchemist ro pui tak ini ti ka pu mangatia elder chi ho chuan ole he tlangwal po hi alchemist ani awain kan fi angaya tuna chuan an pan hi inkara hian soul power manga in peina om don ani arantia an pani chuan an in pe to ngal hlea sawian chuan ka soul power hi ifia du tak takem anasa don ania atia zansi chu anuya lungai su tlangwal ilaka zangai na kalanti rangatia sawian chu anui suka I soul power kha ka soilowa ka soul power ania ka soyetia voile khata soul power pressure na tak achua elder chi ho chuan makati hle hetiang soul pressure hi pilta war elder claim te ne na tangchawin kala hria atia chen family ho tu le midang zongjong po chu an mang ang hle zansi chuan thinrim takin a soul power mangin pressure chu ti top atuma barrier siama sawian chuan he in be na hi a boring hle mai tuna chuan ka soul power tak tak kan enti rang se atia a soul power mang chuan hammer lian jet asiama zansi barrier chu etik vai khat chaw mangin ati chheveka first na tak chuan zansi samlem chu a thlo chhuat tir le ama po leya chuan a thal der mai sawian chuan za takin elder chi ho lam chu a hoya in elna result ipuan hun ani to atia chi ho chuan nui chungin tlangwal I thil ti ha chu adang lam hle mai tier 6 alchemist pakhat olsam takin in he thaya atia liking lam hoin tun natang chuan Tianwang city space wormhole in kol na hi kum thum chung ata li family ku ta hlan le ani anga tia liking chu alom ema lom thu a seimal mala chuta elder chi ho chuan sawian bula chuan akal pheya tlangwal eming kala hrelo enge eming atia sawian hian aming dik taka soilo ani chuan ka ming chu ian sawani ti na changa kan hriata tan ani na thupnan hian he aming reverse version hi amang fo thin elder chi ho chuan tuna chuan result pon ani to a yan saw li chung ku ai o alchemist ilo pen chu awangin tuna chuan burning flame a hian ka rolin iron kalve ngalanga yang atia sawian chuan burning flame valley a ka kalani chuan ka skyfire 3 mysterious sense technique full version chu unlock theina hun kan nei mai thei atia tuna hian he technique hi ani tur angin alamang tuan ling theilawani tin yana chuan skyfire 3 mysterious sense hi burning flame valley te technique ani chuan valley try to hi pil refinement a ka pui the ani nga chuan skyfire 3 mysterious sense full version chu a mu thei nge yang ti abai se ya ti chuan yana le elder chi te chu burning flame valley lampan chuan an chuak ta sawian chuan elder chi hena makati hle mai ingwai nge burning flame valley hian high tier alchemist anzon chandian taka omematia elder chi chuan kan valley master hian high tier pil refine adu photo a ama nge po alchemist ni ma se tuntuma hian hebia chung mun sang sang atangin alchemist soma pil refinement a pui turin alchemist pahni athlang chuakang than ini chuan valley hian loman hlut taka penge yang che ti na changa
Yen a chuan chumi tan chuan selection a om kalo be sei lo tia elder chi chuan nui chungin lungai su than ini lo pon burning flame valley hian engtin ma atilawang che Tianwang city a an thon let le me ang che atia chumi nu rei vak lawa chuan burning flame valley chu an thleng ta a chuta chuan khopui zong atanga alchemist chu an lo pung khom to ani elder chi ho chu sawian nen hol chunga chuan an luta burning flame valley a mei che pakhat tanghua ti po aron thleng bok valley hruai tu tangzen fanu ania natna aveya kum khat le chan vikalta atang khan apa hian ati damnan tier 7 pil chu refine adu ani ma sepon lammi ten hei hi an thelo elder chi ho chuan za takin chibaya buka nula hena chuan Tianwang city atangin alchemy thiam tak karon hruai atia ian hi alano pang hle ni na langa he wang hian alchemist ani rin a har sa hle elder chi hena chuan alchemist ani ti chiangem he tlangwal hian abum cheni in kashia atia elder chi chuan muang changin a changa miss ani hino pang takni ma se tier 6 alchemist ani to a achakna po dozong level a thleng to ani ti na changa chu thuan lo hriat chuan alchemist dangte chuan makan ti hle a an oilo hle bok ani chuan hetiang kumno pang taka hian dozong level a thlenga alchemist po ani bok amo midang lam taka ni nge yang an ti alchemist pakhat mo ti hmingpu chuan tlangwal no pang tier 6 alchemist le dozong level kai to elder chi he tlangwal chungchang hi itisual ni in ka hria atia elder chi chuan master mo he tlangwal thil ti theina te na hian ti sual ka nei lo ti na changa voile khata hol chunga chuan energy maktak aron chuaka hol pumpui chu aron tinging vek alchemist chu anmang ang hlea ti chuan portal pakhat ron in hongin burning flame valley hruai tu tangzen chu aron chuak ta ani hi 5 star dozun level ania en re pon achak viawang ti a hriat thei an valley a chu tiang portal siam theina chu ama le elder chi chau hian an nei ani alchemist zong hian valley master tangzen ma a zana an lan tir veka mi zong chu an thunna thawa thuturin atia ti chuan amit chu iana chunga atla ani chu midang zong ain alang sar hle tangzen chuan he tlangwal no pangmel takhi enge a hming atia iana chuan za takin chibaya buka a hming dik tak ero a sei chuak lo iana chuan yan saw ka ni e atia elder chi chu aloin rola he tlangwal hi Tianwang city atanga alchemist lo telani atia tangzen chuan he tlangwal hian hetiang kumno pangtaka hian dozong level a thleng to a alchemist ni bokamo heng din hun thlen hi atan chuan thil ol samani lawang ti in alo changa tanghua chuan kumlamano pangjok te chu an talent te na tan in sual turin a challenge fo thina apa hena chuan midang thu soi atangin thutluk na kan siam theilo tun hmai alchemist tam tak kan som to ani hian engtikong ma in high tier pil chu a refine pui theilawang che chu pil chu tu main an refine hlo ling lo atia tangzen chuan chu tiang inza lo na thu soi su atia chu ta iana lam chu a hoya tlangwal ka fanu hian idu lo zong a soi ni chuan lo ngai dam la hei hi ami zia ve rimania atia iana chuan valley master ingil nei hle mei midang nena khai khin chun ka van nei ema chu wang chuan tier 6 alchemist ni in dozong level ka thleng ve hlawani atia tangzen chuan tuna chuan alchemist zong an omgim to boka ka som chan cheu chu ka sei to ang damdoi hlu tak tier 7 grade pil sang tak ka refine ngai ani atia chu thuan hria chuan mi zong chu a thong hlea an hupur wangani tangzen chuan a sei chun zama kema alchemy hriat na hi a chak tok lova chu wang chuan he pil refine tura min pui turin inzinga alchemist pahnih thlan ka du ani ma se chu tiang ti tur chuan in theina hi ka te sangai ani atia ka heavenly flame 9 dragon lightning flame tur chok thei chu thlan ni anga tia tangzen chuan test official taka tan ani thu apuang hala 9 dragon lightning flame chu activate ta hian episode chu atop ta ani thui dewa ronda katuma ka edit zohman thlot lawani min thathiam sham don nia episode lo omle tura tan like comment share kha thengil lawila la subscribe ve lo te po in mino subscribe ve